Awle thlirtute in za vain chibai vek ule tun tumah chuanin eh Raju Gaunan ah lunghlu a laih chhuah chungchang vel hi eh han sawi dawn ta ila a van nei khawp mai a hei mi van nei tak mai a ni a ah hei hi India ram hmun pakhat Madhya Pradesh a thleng a ni a ah Raju Gauna hianin ah a hnathawhna lunghlu lai chhuak a chu chu cheng man tam takin eh a hralh thei a ni engpawh ni se a chanchin hi chiang zawkin inchhiar dawn chhin teh ang. Raju Gaon hi nitin inhlawhfa mi harsa tak a ni a, Madhya Pradesh a Panna district ah hianin sorkar hnenah hmun tlem eh a hawh a, chutah chuanin kum sawm chhung zet beidawng lovin he lunghlu hi eh zawngin a lo lai tawh thin a. Tichuanin eh July 2024 thla khan eh ruah sur eh ruah sur zawh hlim khanin thil laihna hmunah khanin thil tle sep sep hi a hmu a, a han Eh a han lak chuanin lung pangai a ni lo tih a hre nghal a lunghlu a ni tih eh Raju Gaon ah hian a hre thei nghal a eh he lunghlu hi ah India pawisa phei chuanin cheng nuaih sawmriat atanga sawmkaw man vel lai a ni a a van nei khawp mai a eh a hnathawhna atanga a laih chhuah eh a hmuh chhuah luau liau liau a ni tichuanin. India dan hnuaiah chuanin lunghlu hmuh hi eh mahni in mahni in eh hralh phal a ni lo a Raju pawh hianin a hmuh veleh eh a hmuh hlim hianin Panna diamond office ah a tlan nghal vat a tichuanin chutah chuanin sorkar officer te hnenah eh a han pe a an ni chuan an lo en dik a ah a that leh that loh te tikhanin eh an lo bih chiang a tichuanin ah an en chian hnuah chuanin sorkar hian he lunghlu hi mimal mimal hnenah. eh hral nghal ngawt lo la eh eng nge niang eh lilam hmangin eh hral rawh an lo ti a eh lunghlu dik tak eh lunghlu eh piar eh tak tak a nih thu kha an lo hrilh ta a tichuanin eh sawrkarin huan hun bi tuk eh an siam sak a ah lunghlu dei lunghlu lei duh tu te sumdawng hausa tak tak te an lo kal khawm a tikhanin an ko khawm a sawrkar khanin ah an ko khawm sak a tichuanin eh Raju Gaon-a lunghlu char chu cheng nuaih sawmriat chuang hial eh in eh an hralh ta a ni eh tichuanin an a hralhna hi eh hralh anih hianin pawisa zawng zawng hi Raju Gaon-a hianin eh a dawng nghal vek lo a eh a chhan chu eh sawrkar hianin a hralhna man atanga eh za ah eh 11.5 percent kha eh chhiah angin an laksak ve a eh share an lo nei ve a nih chu sawrkarah chhiah eh sawrkarin chhiah an lo laksak a amaherawhchu. Ah heti zat pawh hi lo laksak pawh ni sengin eh a thil chhar hi a van neihpui tho tho ah in a hriat a ah hnathawhna khatia a va chhar lunghlu a va chhar kha a ni a ah inhlawh fa reng reng a awm kha ah cheng nuaih sawmriat chuang an hmu tur kha chu a lawmawm ve deuh tur a ni tichuanin chhiah an lak zawh hnuah chuanin eh pawisa la awm zawng kha cheng nuaih sawm sarih chuang lai mai chu Raju Gaon-a chuanin a bank account ah eh sorkar hian an thun sak a a sawi tawh ang khanin he thil eh an thlenna hmun Raju Gaon-a a laih chhuahna hmun hi Madhya Pradesh a ni a India ram eh chhung a ni a tichuanin Raju-a hianin he pawisa hi an chhungkaw harsa tak eh chibai nan leh a fate tan eh a hmang a ah chhungkua eng emaw thil harsa eng eng emawni eh khang phuh hruk nan te leiba rulh nan te leh ah thil eng emaw neuh neuh eh atan te khanin a hmang a ah kum sawm chhung zet a lo beih tawhna kha ah he lunghlu pakhat hianin vawi leh khatah eh a khawsak zia zawng zawng kha eh a thlak danglam vek a nimahsela Raju-a hianin ah kha lunghlu zawng tur khanin eh kum eng emaw zah kum sawm chuang teh meuh mai khalai hmunah khanin lunghlu zawng reng reng khanin eh hun a lo hmang ve a ni eh kha a lunghlu zawrhna hmun pawh kha sawrkar atangin eh hmun zim te a dil a lunghlu zawnna hmun turin eh tikhanin a zawng tlat tlat mai a eh a tawp a tawpah chuanin July eh sang kum 2024 khanin ah he lunghlu hi a zawng chhuak a he thil thleng hi a rei tawh na chu amaherawh chu ah la hrelo tam tak te kan awm takin eh a van a lawmawm pui em em a lawmawm pui em em mai a ni. Tichuanin eh Raju-a hi engtin nge tunah hianin a awm tak zel tih kha zawhna a awm thei a eh Raju-a he lunghlu chhar tupa hi eh a hma chuanin inte tak te Assam type ang deuh ah mutna pindan pakhat chauh awm angah khanin eh a nupui a nu leh a pa leh a fate pasarih nen an cheng khawm thin a ah lunghlu a hmuh a hmuh hnu hianin a in thar a sa a ah cheng nuaih sawm sarih chuang lai kha sorkar in chhiah an laksak hnu khanin a la nei a nih chu eh khami hnu khanin in thar eh a sa a tha tak mai tichuanin a pawisa dawn hmasak eh hmangin in tha in tha zawk leh zau zawk a sa tan nghal a tichuanin ah mak deuh mai chu pawisa tam tak a hmuh chu a hmu chung pawh hianin. Ah inhlawhfa a hnathawhna ah khanin lunghlu leih hna hi ah a la thlah chuang lo a a la zawng tlat tlat zel tho a eh ka vanneihna hi a la fiah nawn dawn tiin eh Raju hianin a la thawk chhunzawm zel mai a ni tichuanin Raju a thil tum lian ber chu a fate lehkha thiam taka eh zirtir hi eh a ni a a pawisa hmuh hi a tam a tam tham em avang hianin eh a fate chu zirna in tha zawkah eh zirna tha zawkah a luh tir a eh an chhungkaw ba zawng zawng eh lo neih tawh te pawh kha a rul fai vek bawk a ni tichuanin eh a pawisa dawn tak tak dan kha ah hriat chian a chak awm khawp mai a he hei hi hriat tur pawimawh deuh mai a ni a sorkar hian pawisa zawng zawng hi vawi leh khatah a pe nghal vek lo a ah lunghlu kha sorkarin eh a lilam a lilam phawt a ngai a august thla vel khanin ah lilamna chu an nei a mahse sumdawng lamin an duh aiin an chhang tlem deuh a chuvangin Raju hianin sorkar atangin eh advance tlem a dawng hmasa a a bang zawng eh a tam zawk hi chu sorkar hianin a hralh fel hunah eh a account a an la thun ah an la thun zawm zel tur thu eh an hrilh a lehkha cheng nuaih sawmsarih vel a chan tur kha vawi khatah thun vek lovin eh sorkar chuanin tlem tlemin tikhan an thun sak ta a ni tichuanin Raju hi tunah chuanin eh an khua Panna district eh Krishna Kalaipur ah a awm a ah hero ang mai a ni tawh a tunah chuanin a hausa tawh khawp mai a mi tam takin amah chu tlawhin engtin nge a hmuh dan leh ah a van neih dan te an zawt thin a ah tun hma hausa ngai hauh lo ah rethei taka ah room pindan pakhat leh ah chaw eina choka pawh lian lutuk awm lem lo ah khanin room zim te ah khanin an chhungkua a fate pasarih leh a nu leh pa te nen khan an khawsa thei an khawsa thin a nia rethei takin amaherawhchu chu lunghlu a chhar hnu khanin ah Panna district ah Krishna Kalyanpur ah khanin eh hausa takin eh mite chung en vahin eh in leh lo te tha takin a sa a chutiang chuanin a hring nun kha a hmang chho ve ta a ni. Sawi tawh ang khanin Raju hi a hma chuanin ah ni khatah cheng zathum zali vel lek hlawh a in nitin inhlawh fah thin kha a ni a amaherawhchu eh lunghlu a chhar hnu erawh kha chuanin ah a khawsak te an zia awm chho a a fate zirna kha a ngai pawimawh em em mai a a fate zirna chungchangah hianin eh Raju hian a fa pasarih zet a nei a eh lunghlu a hmuh hma kha chuanin an chhungkua kha an harsa em em a fate pawh sorkar school ah government school eh ah a thlawnin an zirna thinah khanin a kal tir thin a amaherawhchu ah lunghlu a hmuh hnu khan eh chanchin bumin an zawhna ah khan chuanin eh ka pawisa hmuh hian ka fate hi lehkha lehkha thiam eh tak ni turin eh a pui dawn a ni tiin ah amah kawmtute bulah khanin a hrilh a eh he ka pawisa hmuh hi ah a thlawnin ka hmang mai mai lo ang a amaherawhchu eh ka fate hi lehkha thiam tak ni turin he ka pawisa eh lunghlu ka hmuhna atanga ka eh hmuh ho ka pawisa lo lut te hi eh fate zirna atan lehkha thiam tak an nih theih nan tiin ka zirtir dawn a ni a ti a ni Raju hi ah mi tum ruh tak mai mi fel tak mai eh a ni a hetia a hauhsak hnu pawh hianin ah miten an va kawmna atanga an sawi na atang phei chuanin ah chapo na leh han in lak lenna han intih milian chetna khatiang chi kha engmah a nei lo tiin an sawi a eh Raju nun atang hian entawn tur a tam khawp mai tunah chuanin an chhungkaw dinhmun eh a that tak em avangin Raju te a fate pawh hi school tha zawk leh ah private school ah te a luh tir a ah rual ban lo te pawh fa a neih a nei a amaherawhchu enkawl tha enkawlna tha zawk leh zirtirna tha zawk pek theihna hmunah te khanin a luh tir a khang te kha zirna a ngaih pawimawh zia leh ah ho mai mai a hman loh zia ti lang chiang tu a ni ve pakhat a ah Raju a nun atang hianin thil hmuh chhuah tur tam tak entawn tur tam tak a awm a ah he thil thleng hi sawi tawh ang khanin thil thleng tak tak a ni a ah media lam pawn a chanchin hi an ngaihven viau mai a leh a darh nasa viau mai a a chanchin hi ah entawn tur entawn tur a awmna lai tam tak a awm avang hianin ah kha lunghlu a zawrh lai khanin eh a laih lai khanin rethei takin sawi tawh ang khanin in chhe tak leh a rethei takin a awm a ah beidawng lovin lunghlu kha a zawng tlat tlat mai a kum sawm kum sawm chuang teh meuh mai ah lunghlu kha zawng khanin a lo bei a ni eh khami hma pawh khan inhlawh ten ni khatah zathum lek lek hlawh ten eh a lo thawk thin a amaherawhchu a tawpah chuanin eh lunghlu eh cheng nuaih sawmriat chuang man an hmu ta a ni a ah amaherawhchu kha lunghlu cheng nuaih sawmriat chuang man a lak eh a hmuh pawh khanin eh sorkar lamah tha takin a va report a eh sorkar lam pawhin eh tha takin eh tikhanin ah an lo hralh sak a eh khatarang khanin sorkarin chhiah an lak sak a ah khami hnuah a chan tur tha takin an pe ve mai a ah titiang chuanin tha takin eh Raju khanin sorkar ah a va in report a ah tam tak chu ni se chu. A sorkar ah pawh hrilh lem loin mahni a pum belhin a khawi khawi a maw hralhna kan zawng duh maiin a rinawm a, amaherawh chu Raju hianin tha tak leh dik taka a tir atanga thil a tih avangin a tluanpui em em mai a, chuvang chuan thil kan tihna kawng reng rengah hianin duhamna leh ah huam hauhna kan lak nat lutuk avang te hianin eh keimahni pawh hian kan chhiatpui theihna lai te hi a awm thin a chuvang chuan Raju nunah pawh hian entawn tur a tha viauin kan hria a ah tin chu mai piah lamah lehkha lunghlu sorkar ina an hralh sak hnua a chan tur an pek tawh hnu pawh khanin ah in leh lo tha tak a din a tikhanin an khuaah phei chuanin ah millionaire mi hausa tak mai a ni tawh a eh khami mi hausa tak mai a nih tawh hnu pawh khanin ah a khaw mipui te khan eh zawng zawng khanin a chapo loh thu leh ah khatianga mi eh eng nge sum a hmuh tak avanga a nunna thlak dam danglam loh zia leh ama nunna eh a hma a nun dan pangngai renga a nun zui zel avang te pawh khanin eh a rilru nghet zia te pawh kha a lang chiang viauin a hriat a ah milian tak a che a ah nuamsa taka mite chunga ah nge chapo taka leng lovin tikhanin a hnathawh ngai kha a ngai te bawkin a va thawk leh mai a ah tin khami piah lamah lamah eh a pawisa neih ah a hmuh te kha hmang ral ho ho lam mai mai a hmang ral lovin eh tikhanin a leiba rulh nan tih a hmang a eh a ba zawng zawng te tha takin a rul a chumi eh a hman vang ten in leh lo te a sa a chumi piah lamah ah ho lam taka hmang lovin a fate school zirna kha a ngai pawimawh em em a a school tha tikhanin an luh chhoh tir a tiang khanin eh tha takin a nun kha tluang takin tha takin eh dik takin a hmang chho a chuvang chuanin Raju a nun atang hianin ah entawn tur a tha viau in a hriat a ah chuvang chuanin he Raju a lunghlu hmuh chanchin hi news lam chuanin an post chuai chuai a youtuber te pawhin an va kawm a eh mi fak awm tak leh ah mi fel tak mai a nih zia te pawh eh an puang chhuak nghe nghe a ni chuvang chuanin Raju nun atang hian entawn tur tam tak lo inhmuh chhuah tum ila. ah tun aia kan dinhmun a inthlak thuk a ah hausa tak kan nih hnuah te eh mite ta min en dan te pawh hi inngaihtuah chhuah tha in a hriat a Raju a nunah pawh a nun pangngai reng a rilru nghet taka a hma aia chapo na te a neih loh na te ah inngaitlawm taka a nun zia pangngai a put reng na te leh ah a pawisa hmuh ang te dik tak leh pangngai taka a hmuh na te ah tin a lunghlu chhar te mahni a pum bilh lova sorkar ah tha taka a va in report a eh dik taka a va tih duh na te. Eh khang zawng zawng atang te khanin eh entawn tur tha tak mai a awmin a hriat a ni umm engpawh ni se la Raju nun atang hianin ah entawn tur leh ah thil tha hmuh chhuah tur te i lo nei ve te anih chuan eh i hlawkpui phah viau i hlawkpui phah ngei kan ring tlat a ni ale khati zawng kha tun tum kan video tana kan rawn tih chhuah thei chu ni leh ta mai se la thlir tute inzavaiin mangtha leh vek phawt mai ule.